Mipa te hian zu in thin hmeichhia hi nupui tan an duh miah lo hriang che. Amaherawhchu Nawmchenna a mutpui theihna tur a nih dawn phawt che chuan i zu in kha pawi tihna a nei lo ang. A hmangaih tak tak che nih chuan kha i kawppui i bialpa khanin a khawih chhe phal ngai lo ang che. Tam tak chuan an ngaihzawng an bialnu te khan fiah ve thin ni. An mutpui a han tum a, khatah han awlsam taka i lo inpeih viau chuan kha mipa i bialpa khanin a tum loh deuh khan a mutpui thei che tih hria la, tah han lo inveng fimkhur ang che. Sex a hmanpui theih loh vang che a, a then duh che nih chuan hlim hle zawk ang che. A hnuah maw sex a hmanpui hnuah che then leh tho tho ang che hi ka hrilh duh che a ni. Hmeichhe tam takin chhir chhan a ni a, hmeichhe tam takin an kawppui an bialpa te an hmangaih a, an hmangaih lut vangin an tan engkim an huam a, an mutpui a tikhan hnuah an inchhir leh thin. A then dawn che nih chuan maw sex pawh ka hmanpui mah la a then tho tho ang che hi ka hrilh duh che a ni. Hre reng ang che hian ngaihzawng pahnih nei ta ila duh duh a ka mutpui thei ka che sualpui thei ai chuan vawi khat mah ka la khawih loh kha ka nupui atan ka thlang zawk tho tho i maw hei ka hrilh ang che tui baw hnu a ruh fai leh vek thei tawh loh kha i thianghlimna kha i hloh tawh anih chuan maw siam that leh mai mai thei a ni tawh lo a hnuah chuan inchhir anga i nang a chu chiah chu i hma bak a ni mai chuvang chuanin fimkhur la i kawppui lakah khan. Sex a hmanpui theih loh vang che a then duh che nih chuan then zawk rawh. I hlim zawk ang, a hnuah i inchhir lo ang a, i nuam sa zawk ang tih ka hrilh duh che a ni. Awle, thlir ute tun tum atan chuan kha kan duh tawk ang hmeichhe tan i lo inven fimkhur nan kha video kha lo zawm la, kha video kha i zawm nih chuan a hnuah i inchhir lo ang tih ka hrilh duh che a ni. Video tawi tep mah ni se min lo ngaihhlut sak a, ka lawm a, min lo en sak a. Like and subscribe video tha tak tak an up reng dawn a, chuvang chuanin min lo subscribe sak ve la, video in lo chang ve theuh dawn nia.